Khaile saw saw kawl chaw lei a ni a kawl chaw lei hi Mizoram a lei sei ber a ni a saw rah lehlam ami saw kawl chaw tho a ni a Lawngtlai district lam leh Siaha district inrina lei a ni hei tunlai chu kawng an siam a a khu hle mai a tihian kan kal zel anga hemi kawl chaw ah hian program reilo te kan nei anga eng eng emaw te kan thlir ho dawn a ni tawi te in kan thlir ho ang hei a khu khawp mai khi kawmchhak lampang khi han en ila theihai vek a nia. Theihai kung a nia hei hi an bazar hmun a nia hei a la tha lo em em mai a tah hian program tlem kan nei a hetah hian thingpui sen hang leh sangha fry min lo chhawp a ni hei hi tuipui kam a ni a hei bazar bul atanga ahh ka lak mai mai a nia hei hi thei chek a nia rah bawr nasa em mai a. A hmuhnawm dangdai ve a, kan ti lang ve zuai a nih hi, hei a bawr khawp mai han thlir zel ila hei bawr tak a ni. Hei an hming thanna ber kawl chaw thei hai an tih ngei mai chu ni a, bawr khat hi cheng za an tia, a zahnih man te pawh awm a ni awm e, cheng za hi a tam zawk a nia, hei tunlai chu a la hmin loh lai a ni bawk a, ah a hmuhnawm dangdai ve hrim hrim a, an bazar hmun te han tih lan zuai zuai pahin kan han ti lang a ni, ah tun hi April thla tawp 2022 a ni a, Siaha inthlan den chenin kan kal a hei chau an lo kang thur mai mei an tuah a ah a hmun hrim hrim hi ah a nuam a hetiang a thinga mei han tuah mup mup te hi a lunglen thlak a hei mai an an mahni thar ania tel khat 30 an ti a ni. Hei hi a lian tha ve ther thawr khawp mai a Aizawl ang te chu ni se ahh zaman te chu tling ang heng hi hei mai te ahh tomato an mahni thar hei dawl zik cheng 30 an te hei an chiri kuang a nia heng te hi tihian an lo inzuar a sawhthing te 30 an tia. Hei kawng in a la ti khu nasa mai a, aw khati zawng kha ni phawt teh se ka lawm e.